Online na kina chuan zanre chuan han ei howa ti chuan helaya anute hian anom pui pakhat nena chuan semte diklo chu Joyce thlenga da to chuan atia Joyce chuan a ei tu chu han zei dona a zei thlei thei ta dek lo mai inge ni zia nga tinge le han ti chuan lidi chuan thanu i ei thiam chian nge a until ei hi lemin lo chang kang dewa a om tho mai an lo ti vata anu te chuan tun lai da chuan ka tiang te kha chuan e vek to lom an tinge i ei thiam lo wa ava hoi hai lo thlau ve mole tin alo khak de fak muga chu me polo du to lo chuan Louis inu pui tu ta nei than hi han me to te he tiang ang minol pui a hen hiam lu tu ve thlang nei chuan he tiang thil ho te te mai pon revin nakin zera po imol pho the na tu ala tam don ni o he Louis chung kwa timol pho tu hi ani the ni a nu pui pasal hi film ko ngai te sin tin han sei zui hal de bok bok ani ma se i than chuan Louis chung ko zom na chu ka ku ta om enjoy si an revin ke man zom chu ko him the rom an te ya chuta kha joy sei e zok me ro i thil e lai kha dik lo niang tin an han thlak thlenga ma se no te chuan he tiang ro ti chu boi thlak ani chung ko in ang lo lu tu chu anom thei ngai do atu tan tan po a in mil thei ngai do in mil deuh tu te thlan ngai a han ti lai tak chuan joy si chuan a bek atang chuan chemte lian deuh mai hi on pho chuak ta inge ni zia chemte ti pa ya inge ni engam mi khing ya mai ni ne an ti chuan he tiang thil hi ton pal thei ni wangin man in ve nan hei hi ka pa ya nga ya chu chu nge poina a han ti ya chu ta le i than chuan joy si chemte man hi adik lo deuh ni hi mole a chemte man tu lo pe tu hi tu nge ni he chemte dik lo pe tu hi ban kha la ni tu ni a han ti ya chu ta no te chuan enga ma tinge kha tiang han chon lam siam chaka an ti chuan chon lam ka siam ni lo en te chu he chemte hi dik le nem chu wang chuan he tiang anga amol phon no tu ta na film ko lo ta ka thil dik lo pe tu hi ban ani tu ni a ti ta piap piap me chu ta le pi bek chuan remo ikut chu lo en chen te yang tin joy si kut chu a han dira joy si chuan kut pha chu han pe ve me puka an en wang ho chuan a pi bek hian i thana tan chun nang hi ikling lo ni adi ta hol mai kapi enge thil dik lo omem ni a han ti khal wata ikut te kha a ro te kha a lian nu to ko lom khati ang kha chu thil dik an rei nem chuan kha ikut mang khan pen ni robin khriam khoi I hum zok thina ni te langa chu wang chuan isun no hi engama ta kaniang ti ka ring theini an tia anote po chuan ni ye chu tak chu nia tu da kan si thum chu ni china han chim te on pa ya om zia chu chim te ha pai satli ani lovin ehang chung ko tanga kan se lian nge ti ani hian atak lang hala ni an tia leli po chuan ni ye he ti ang nula hi Louis chung ko hian loi lu ta tan chun achi don nam ni alo ti ve to bokane chu ta le pi bek chuan ole Joyce kan sei pop ta sa sa I chung te hian engen ti thin han sei te che an tia ka chung te mo tin angai tua a han sei dona a kanu hian tim pakhat nei ve a Paul aneya chuta an ho tu no chu ne ya a han tia en ti mo ino chuan ti ma nei mo ani chuan thil zio chian na engemaw an nei ve tina ne mo ani chu mole tim pakhat en kol po hi thil hau tak tak mai nia chu wang chuan a thale mai tin apa hian a eng zong in alo soi sakani ani na taka chuan tin sei han tuma ma se I than no te chuan ating ni khati khan do suya chu tiang chung ko chu ni ka ring lo top mai an chung ko hian engemaw zio chian na nei in chung ko zom tak chunin serang chuan he tiang hianin akut pha de po lian tep to pin a om lo to pang adik lo hum phim alo ting hal do zung zung ani chu ta chuan Joy si chuan ngai tua chu tianga akut ro te lo lena alo chak na chan chu tun ma anu de nena mi sulam be lai anin sul lai velte angai to na lo langa in sul thiam tak mai lo nia chu wang chuan akut ro te po hi lo liana chung vel chu ani ma se soi chuak de top ngam box si ro chu ta le pi be chuan ole ani tu ang chu ni vek tua
ale peka chuni lo kheto don nia kan taksa le kan pian phon tang te hian eng thil he kan ti thin ti te hi lang thina thup thei ani ngai lo chuwang chuan eng chung kwa ngai lo lu don ti te ka chung ko lo lu tu he di kem ti te hi ro chut ve thin don nia tin an se ya kapi enga tinge ka tiang khan trong kam mấy này tất cả in trong không gần mấy này nè exercise là thời gian tới chuan cụ tổ tế bán tổ tế chú alo liền à trong tế chú thiếu ba ngày lòng cái bọn golf khéo thuyền à golf khéo thuyền chuan cái thằng man lai ha alo chặt thuyền à chú tiền chú nín mấy lòng anh thì à rồi sẽ chuan nè cái pi chú tiền tổ chú nè anh ấy tất cả chuan nè sẽ đi cái lòng giờ có tiềnนั่นแหละแล้วก็เทียมเสียนนั่นลำปังchú cái sáng vác lồng mấy thế à mà sẽ hết tiếng á có cột alo lên na alo chắc chắn chú mà ni invent na lampang ka ngai poi moa in sual lampang te midang ina min lo be thu tani pon ma ni lo invent dan te chung chu ka training thina chu wang chuan he tiang hian ka ko thilo omani hi anti ta ni chu ta pi be ko chuan entin mo in sual lampang a enga tinge in sual lampang chu a chani se theyam anti chuan pa be ko chuan alo tong khala e ma ni invent lampang mo a thakop mai chung ko veng him tuwa mani invent thiam hi apoi monia agon ti ngal wata chata anu te chuan enge mo taksa training lo la wa chu atang kai na de mani chung ko veng him tu chuan thuak man thiam hi poi mo bekalom tun lai kho vela chuan thuak nei lo ho chawin in suan an zo thrin thuak nei ho chuan in sual thiam ho khan roi mai thrin chu wang chuan i than hian a ko pui lo tu taka zong nei hi me chidanga ai tha zo ki om nge yang chu lo wa he kambula lidi om ve nga ani te ne na han khai kin po hian e khai ati chi ro hum khem tin alo soi do zung zung maya i than chu a gon ni do hak maya ngoi teu in tren chu tiang in a thei mai do kanin nei dan hi pong point khoi sat le kan ni lawa dan angai nei kan nia etiang kai mai na in tren na ka ti le gon gon si chuan kan nei zung zung enga mo za thi ani hian nei ve ngai do na tuna ka thil zo chian na nei chung chang ka boi maya kan nei zong zong an za thinge ani hian a chan don ti han chut vel chu ka man che lo chumi chu ti tu chuan lo ya ka doi me nga yang an nin bin chut fel sak nga yang chu tiang chung pu in thren tu min du te ni chuan a thalom ma se ka sei to kha kan in thren ani chuan kan chung ko nga ba za ti chu ani hian a chho pui ve ngai don ania chumi chin du ni chuan ukil te chuan phone ange ti in phone chu han tuma ni lo lokin lo phone lo lok te in tiang ma lak chu ne mo thobe rang le an ti chuan i than chuan Jonathan khri chuan in thren khri lo la boi om lo ni mai ma se in thren du ni chuan ati thei tho nia an tia chata joy si chuan soi te chuan i thua ka thol he maya a kan ti zeu ni pa be chuan a to na khri chuan nia chung ko kan boya e ponak to lama meeting poi mo tak nei thokan ka kalanga ya in thren chung chang ber ka chu lo se lo lo thain ka khria tiang hian i om chho khri khat teang an lo tia bi be chuan ole atoke hết tiếng trong trang soi soi hi trong cái nó lo chuan rồi sẽ khi là cái đồ này chung có mô đồ này hi thì ở sớm tắc anh lo nia chu vang chuan han chho nó phát la nang ma zo kin train ni đồ này chuan i soi thiang anh nia chuan giang la dom no po enga mo zat ke man ka piang se ato ke tin bi ba chu a tho ta ni chuta kal ma do chuan lili ilo hon na ga ilo boka chu wang chuan kan ina hin lo om khriang se min ankle to kan mamonia anti chuan tiang mai ka pi rom la mak lo khriang se o tin lili chuan pi ba chu rom la ma chuan a kai ro ta ni ola na kina chuan pul pakhat bula hian joy si thuina ngai to wangwanga anu te a pi te tin midang dang ho po kha khatiang ang mi zian nei ni chuan an chung ko mo nu ni chu a ha thlak ngo tang le tunge mon ni theyang mo le tin a lo ngai to na no ni heti lai hian lidi kha kon kal na ya chenu ilo lan na china hian he chung ko hem boina tam ta he mai ani na ta ka chu nang ni rawin ke zo fen i thanei chu nei long chuan hem boina zong zong hi om lo wang mo le an tia chu ti lai tak chuan zo si chuan chu ram chu inge ni ro vem an tia enga inge so yan ti chuan mun la ta ka tanga thik na rim ka khiani chu nang ma hi ning ka khia nang hian le khai thiam viawa ma se to na kala ka iral put mang hi adik lo le ni ti hi i kha thiam si lo tin kal san mai chu han tuma lili chuan lo ting te an ti chuan
maya chuan thingpuin a the ta thot maya engtia nge I thana nen hian kanin khriat to I khriem kan te tongin kan kha sadun tua mi zong zong in company hian in me min tia in nei ngai to pon min ringa ma se nang hi kanin ka kai lo tla japani hi tin Lily chuan a han soya chuta zo si chuan in chung chang in sul nu ka khriat lampang chu apoi mo lo ma se chuna ta na poi mo bo chu engha ting ye kha tiang khan thingpui kha min theya mem va za lo vea in al sama chuan an ke ka pul lama chuan mai chu a han nem phu ma Lily chu a hu ta vak mai min thla ko an dia chuta zo si chuan thingpui ka mai min the ma khan chung chu ngai do tu lom ti khan tu nge ka ni chi kha thong su tin a mai chu tu ya chana han phum le a voi thum chu a han phuma chutia a phum lai vel chu bi bia ta khan lo muta hey nang nu kha en thil ngai tia a lo tia chuta la Lily chu pi bula chuna wat lam wata papi khong eta ke min tam pui ko enu hi min ti thum the mai ang ati ni chutia a han report ta ka chuan nu te po chuan en teu Lily hi ti thum matum mani hi he ti ang mai chera thak lu to kian tinga mo kan chung ko hianin kan seng lu thei zok le an ti chuan pi ba chuan Joy Smith I thil ti hi nge ni om zia an sui fiate an tia chuta le Joy si chuan Ethan an hena chuan Ethan ama zo khian coffee in ka maya min the ma sa ka hlau lu tuka chu wang chuan manin venang ka tiang ka te le da ni kha an ti chuan en ti mo Lily hian ni maya a the ma sa chemo an tia Onie hadam taka ka thulai chu localin nang he chung ko monu tan point tlak lo chu wang chuan he ni cho san hal ko min kan tia a tong kam khang yom mem wangin kalson me kan tuma ma se ka kalson ma chung ka maya a thing pui in lai khan min the ni an tia moina Ethan a chu soi kha dik ni lo nia dot ve ka soi nia he nu hian swimming pool a he min pai tuma ma se ka du lo wa ka mai pool a he min phu ma lom tin Lily chuna lo soi ve ani de Lily han soi ve te thing pui khan ka mai theng he the lo tin Joy si chuan a gon zot ve ya nie I maya chun thing pui chu ka theng he lom an tia chuta Joy si chuan ani chuan a chiong ve lo vem ni chuan I thana len hian in nei tu kan nia nang he kan in ka kai lo thla sepani ti ten min vo ve ni kha adikem an tia Lily chuan nie adik lom chung chu ka soi lom adita chuta le Joy si chuan kha Ethan dot ko soi mi ro nia he nu hian min vawa he na tong hin no chu min tuma chu tiang chuan kanun na ta na hlom khopa thil ti mai po a khe lova chu wang chun manin ve nang kha tiang khan ka ti ve mai ngai lom a han tia Lily chuan chu tiang thil chu ni mi lo nia chu tiang chu ni lo nia a lo ti wat ma se Joy si chuan Ethan ani hi ibial no sa tina ani em ni in ka hin klo tla sep tin em ni a tina han zota ni lo ve ani chu ka thian thwa mai lom te tong in ko moi kan nia chu tianga in ngai zona kan in ka ang mam lo chuan ka pi he thil tung chang ai hianin ngun takin ka ngai tua Joy si hian thiam lo na anei ka khelo chu wang chuan voina thil thleng hi ni danga thling to lo se ka du kop mai Lily kha in lo khel don nia tina soi ni Lily chuan angai tu na chuan pula a hmai phum lai vel chu an ngai tu le ta kha me chanu kha in suala thiam hle ani dong kha ka kha thiam e ma se a che fu ang bik lo to pang le tin ai hum ro na sa ve khop mai in chung la ma chuan Joy si le Ethan chu an kan lo ta zan me a in chung la ma tong chuan Lily chuan bom pakhat hian Joy si chu ron bom tumin a ron thak ke a ma se chu bom chu Joy si chuan a ron khik da ta vek mai in sual tu lo thiam tak tak ani chu ta le Lily chu rang takin ron tlan tha lok Joyce ka thil kan lai ka thau pala ma se ka kan lo tak mai kha tiang khan I lo pet da vek mai a ka kan ai in sul lo thiam nei hi kha tiang anga rang kha chuanin professional ho pon an investment ka lo ni ka kan dan chuan Joyce hi chung ko ba ngai ta ka se lian ni ravin chung ko omna mumal nei lo khulai vela om vel mai thin nin ka ring tlat ni a han tia anu te po chuan
nia khát tiếng tất cả mà ni invent na nem man tổ chuan chung có mu mal lo tak buai na po tong phô mày chu tiếng chung của trong lo xe liền chu anh nghe yang nhà lo xe chung của ba ai tao trong xe liền nên tiếng nghe khát tiếng thiểm theo ha anh ấy thấy ngà anh thì à anh lo zong chuan anh lo xe đã tràn ta này à buai na hiền ít thế này hi à buai tel về ngà anh nốc lụt dễ càng tí cả lão này thì tất chuan anh xe này chu ta lại bị bạc bao chuan boi khát tiếng có ba mà đi invent thà khá khối trôi nghe mỗi thiểm lệ anh tự chuan anh tìm mò anh sử dụng gì chú ít thằng anh sử dụng chút ní em biết lâu nè khát tiếng ở bom lâu là thốt khá cầm ngũ khan cả lão lúc thuộc qua có ông đám po cả khơi man lâu ở tôi mới thấy khát tiếng cả lâu ông về mấy lom nhìn lâu xem chân cả lúa khăn là khăn cả ta là bôi thế xin hành thì à mà xem tây chuan khát tiếng khan làm trong qual về tụ sụ năng hít tung ngay ní chỉ hành suy thế mi tuổi mà đắc suy ní thì hít cái chiang này anh thì à mà sẽ ít thằng chuan cái nốt tệ đủ tốt đều miệng huynh hiền cần mà làm hôn thiết lộ thăng tuổi cần chung thiết lộ thăng tuổi invent tuổi hiền cần thuộc hiền signal chắc tắc in apea chú cái này nó còn mai mà đi invent cái mà đi trong nó còn chuông hoa thôi na chú tiếng chú anh mấy đồng anh nghe anh đầu chuông cái tiếng hoa in lại thật dễ là anh thì à chú thì lại chuan rồi sẽ chuan message đâu ngà message đâu ngà chuan anh tia rồi nghe im bị gục đòn rong takin lo in lanang che ti voice message le video an kon thona ni chu an mu chuan rồi se chuan rong takin i than phone lama ka chulo ngai min kha thiam ro ka lo le le watang an ti ya a chuak ta nga la ma se no te chuan en ti mo khoya moi ka do na lo la ding te tin ma se jo se phone lama chuan atlan chuak ta kanu en de athil ti dan hi engma soi chiang lovin ti khan pon lama atlan chuak nga la engem motak misual pol ti singa mi po ani garing khop mai antia chuta didi chuan khoi pol mi po lo ni se engma apoina awm lo ma se apoi lai zo ko chu I thana nena ani nei lai hi ni ama mi mal boina kha chung ko boina hi na kan nok lut thei tla tani anti chuan I thana chuan anti mo I tong kam kha du tok te in thu sei tu kha film khong cheu a kon tia pi ber chuan ole a thai pon lama chu ni va chuak phat mai tengu khoyang ya kaldon iwa ente gai ngang anti pon lama an va chuak chi mai chu joy se chu mi thu te ma chuan chi bei na kon bok ta thap mai ka pi chi bei de an kon tia chu ta de hela ya I thana pi khan he inge niom zia ka pi tin chi bei bu ke lo enge om zia he noi tu nge mon ni chi le tin I than joy city image chlo foi ro hi tunge ni che han sui te de atita ole chun zum chu episode le kan ron tiang lo chu hun lo changula kan ron thi chok le va don ne tu tan chen kham ni chin ha kan du to khanga zanda kwa athang a kan chu chun ka